Awle kan Pathian thuin nghahna turah kal nghal mai ang. Galatia bunga chang 16. Chutichuan hei hi ka ti a ni, Thlarauah awm rawh u, tichuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia. A thu kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Amen. Thlarauah hian awm turin Pathianin min duh a. Thlarauva kan awm loh hun hun chu suala kan tluk hun a ni a. Engtin nge thlarauah chuan kan awm reng theng tih hi a pawimawhna lai tak chu ni a. Hei tunah thlaraua kan awm a, a ti mite pawn in insum chang chang a. He insum theihna in channa chhan nih thlaraua in awm vang a ni a. Chu thlaraua kan awm zel theih dana kha a pawimawhna lai tak chu ni a. A pakhatnaah chuan thlaraua kan awm reng theihna tur chuan Zing hma takah kan tawngtai thin tur a ni. Hei hi Isua'n mihringa a lo chan laia a ngaih pawimawh em em mai a ni a, inchhiar ho ang u. Marka bung khat chang 35 a, Tin, zingah khawvar hma deihin a tho va, a chhuak a, thlaler hmunah a va kal a, chutah chuan a tawngtai a tih hi kan hmu a ni. Engatinge Pathian ni si hi khawvela lo kal lai khan tawngtai nih a ngaih pawimawh em em kan tih chuan min chhandam tura a lo kal hian mihring za ah za nihna an lo kal a ni. Thlemna tam tak a tawk dawn tih engkim a hria a, sual pakhat lek pawh dai chuan ani pawh sual man thihna tuar tur a ni a. Chuvang chuan Isua'n min hmangaihna hi a thuk a ni sawi mai ai hian maw? Risk hi a la ve nasa em em mai min hmangaihna avang hian. Chuvang chuan mihringte hi Pathian tel lo chuan kan awm thei lo a ni tih hi chiang takin min zirtir a ni. Isua miau pawh zing hma taka a Pa nen a in connect hmasa ber a, khawvel thil ngaihtuah hmasa lovin a Pa nen a sap tawng thiam loh berin kan hmang ve leh thin a, an in connect hmasa ber, an in zawm hmasa ber a ni. Nilenga thlemna a tawrh tur te, damlo tam tak te damna a pek theihna turin a Pa hnenah thil tih theihna a dil a ni. Thlemna a tawh reng reng hi a Pathianna hman thian a ni lo va, thlemna tam tak hi Ani pawh hian a pa hnen atanga chakna a lak a, a hneh vek a ni. Kan sawi ang khan min hmangaih si a, a Pathianna a hmang thiang lo kan tih kha. Chuvang chuan tawngtaina tel lo chuan mihringte hian sual kan hneh thei lo. Pathianin kan inzawm loh chuan engmah kan ni lo keini rawngbawltute pawh hi. Chu chu a ni Isua'n min zirtir a tum ni. Chuvang chuan naktukah khua an var leh anga kan mal tlat tawh dawn a, chuta pawimawh ber chu zing i tho hma ni leh thing thi la, var hma i tho ni leh phone en hmasa lo la, inkhel dot com ah va lut lo la, kan man thiam tawh. Tunlai chu inkhel dot com ah hian zing an tho ila an lut nghal chawt zel mai a, nizanah Manchester kha lo chak ta em, Chelsea kha an chak ta em? Pathian in a inzawm hmasa si lo va, kan duhzawng leh kan hna, kan tuizawng kan tih hian Pathian kan zawm loh chuan mihring hian engmah tih theih kan nei lo. Chuvang chuan zing hma takah Isua'n a tawngtai thin a, keini pawh varma kan thawh theih loh pawn kan thawh hun hunah khan Lalpa vawiinah hian i tel lo chuan engmah tih theih ka nei lo va, min tanpui rawh tiin Pathianin chakna kan dil hmasa tur a ni. Chutianga kan thawh hmasak bera Pathian kan zawm hmasak chuan hneh theih lo tur hi pakhat mah awm lo Krista nen chuan. Hetin Lalpa Zawlnei chuan min zirtir a, zing khawvar tira Kristian ngaihtuahna luah hmasa ber tu chu Pathian a ni tur a ni. Mahni tuizawng leh khawvel hna chu a pahnihna ni chauh rawh se. Hnathawka chhuah hmain chhungkua chu inkohkhawm ni sela, pa ber chuan pa awm loh changin nu berin lo ti sela, tih tak zetin nileng a hruai turin Pathian chu dil rawh se, a ti. Zingah hian hna kan thawh hma hian chhungkua kan inkohkhawm ang a, pa berin Lalpa ka nupui fanau te hi i tel lo chuan an him zo dawn lo a tiin kan nupui fanau te hi kan hlan thin tur a ni. Chumi tawh hnuah chauh hna kan thawk chhuak tur a ni. Number one ah Pathian kan zawm hmasa tur a ni. Pa bera remchan lo leh nu berin a ti ngei ngei tur a ni a. Chutiang chhungkua kan nih chuan entawn tlak chhungkua kan ni ang a. Sual Setana hian kan chhungkuaah hian lalna a chang leh tawh ngai lo vang. Chuvang chuan zing kan thawh hian hna kan thawh hmain kan duhzawng news kan ngaihthlak hmain America leh Israel leh Iran chu enge ni ta ang tih kan ngaihtuah hmain Pathian nen kan inzawm hmasa tur a ni. Chutianga kan tih chuan tumah chhungkua hi changkang lo tur kan awm lo va, kan inchhungkhurah hian Setana hian lalna a thawk tawh ngai lo vang. Amaherawh chu tawngtaina hmang hmasa lova hna te kan thawk a, kan duh kan tih chuan Lalpa i tel lo pawn kan awm thei tiin ang tluk a ni. Lalpa i tanpui kan ngai lo vawiin chu kan tiin ang a ni. Mahse Pathian tel lo hian tih theih kan nei si lo a. Hei vang hian ania thlarau lamah kan Pathian ni. Lalpa i tel lovin ka awm thei lo, ka ti thei lo tiin Pathian hnenah tanpuina i dil a kan dil phawt chuan eng anga thlemna pawh ni se hneh theih loh a awm dawn lo a ni. Awle a pahnihna chuan thlarauva kan awm reng theihna tur chuan kan thinlung a chauh hunin Enge kan tih hmasak ang? Hei mihring chu kan tluang reng theih lo va, sum leh pai ena pawh han harsak em em chan te kan nei thin a. A ni lo leh rilru lama beidawn em em chan te kan nei a, nupa inkarah emaw, ngaihzawng te inkarah emaw, u leh nau inkarah emaw, thianah emaw, rilru nat ngawih ngawih beidawn ngawih ngawih kan neih hunah hian, Kan tih hmasak ber tur chu mi hausa te, thian tha te hnenah ni lovin kan tawngtai tur a ni. Inchhiar ang aw. I thinlung a chauh hunin tawngtai rawh. I beidawn hun erawh chuan mihringte hnenah sawi lo la, midang kawng hliah thim suh la, Isua engkim hrilh zawk rawh min ti ni. Kan thinlung a chauh hunah, i beidawn tak tak hunah, Ka beidawn tak tak hunah mihring hnenah sawi a ngai lo. Thingthi mai rawh. Isua engkim hrilh la, hrilh bawrh bawrh rawh. Isua i thian angin siam rawh. Duh leh tap la. I mang ana zawng zawng hrilh rawh Isua chuan a mal te ten lo ngaihthlak sak ang che. Kan mihring puite chuan maw an ngaithla ve mai mai an beng kawrawng an lut mang lo re re. Chuvang chuan i mang an tak tak hunah chuan Isua hrilh la a mal te ten a lo ngaihthlak sak ang che nga a mal te ten a chhan sak ang che. Mahse, keini chuan kan mang anin thian tha kan va bel a, hei hi a fuh lo a ni, Pathian kan bel hmasa tur a ni. Nangmah tichhetu thian kawm nana i hun hman te kha tawngtai nan hmang ang che. Kan zu inpui te kawm nana hun kan hman hi tawngtai nan kan hman hun hunah zu ah hian kan tlu leh tawh ngai lo ang. Chhiar ang aw, nangmah tichhetu thian kawm nana i hun hman te kha tawngtai nan leh Pathian thu zir nan hmang zawk rawh. Van pawimawh em? Naktuk atang chuan mal tlat kan ni tawh dawn a, i zu in hun apiang khan lo tawngtai la, cheraw tun ang hunah chuan zu ka in thin hei tih chuan an tawngtai hmak mai la, Bible an chhiar la, zawlnei lehkhabu an chhiar bawk la. Thlarau lamah chuan chak lo thei lo kan ni dawn a ni. Chuvang chuan a heng hmunah chuan zingah morning pack ka ti tawh thin khaw nge kan tawngtai ange a ti ila heng hunah chuan e thian kawm nan mai mai ka hmang kan thian kawm nana hun kan hman hi tawngtai nana kan hman hun hunah kan chak tawh ang. Thian kan va kawm a, thupui hlapui kan sawi lem lo, titi ho deuh deuh kan va rak a, kan va pawt a, mi kan va kan va rel leh nghek mai a. Thian kawm duh duh hi maw thlarau mi an awm vak lo a nia. Hun awl an ngah em an va an va leng a, an va titi mi an va rel leh nghek mai a. Chuvang chuan thian ngainat lutuk pawh hi thlarau lama pachhiatna a ni. Daniela te khan tawngtai lo ai chuan thi an thlang zawk a, inchhiar ang aw. Pathian hnena tawngtai chu a dah pawimawh em avangin tawngtai loh ai chuan thih mai pawh a thlang zawk a ni. A tawngtai avang a tawngtai avang ringawtin Sakeibaknei pukah chuan paih luh a ni a, mahse Daniela chuan Sakeibaknei pukah pawh tawngtai chu a thulh chuang lo. Daniela bungruk kan en chuan lawmthu a lo sawi zawk a ni. A tawngtai avanga Sakeibaknei puka an vawm luh dawn khan lawmthu a la sawi a ni. Chuvang chuan Daniela te hian an chak bik vanga hetianga thlemna tam tak hneh an ni bik lova, tawngtaina an dah pawimawh vang zawk a ni. Daniela pawh mihring ve tho a nia. Ni khatah tum thum uluk taka a tawngtaina hian Sakai Baknei pukah pawh hlauhna a nei lova, a hlauh bera chu tawngtaina nun nei lova, Pathian zawm lova hun hman kha a hlauh ber a ni a. Mithi chuan mithi chu lo vui rawh se a ti a, Isuan kha kha enge a sawi tum kan tih chuan Pathian in inzawmna nei lo zawng zawng te hi mithi kan ni a. Isua hun lai khan mithi awm a, ka pa min vui tir zet rawh a ti a. Chutah chuan e, mithi chuan mithi chu lo vui rawh se a ti. Khang laia pastor te kha thlarau lama thi an nih an rinawm a. Chutiang bawk chuan keini pawh Pathian nena kan inzawmna a chat chuan van lam mithmuhah chuan mithi kan ni tih theih reng reng kan nei lo. Chuvang chuan Setana kan hneh theih dan tha ber pawh tawngtaina a ni a, kan chhiar leh ang e. Rinna nena tawngtaina hi Kristian tana chakna ropui tak leh Setana a hneh theihna ber pawh a ni. Hei vang hian Setana chuan tawngtai hi thil tul lo tak anga lantir a tum thin, a ti. Kristian tena Setana hnathawh kan hneh theihna kawng awm chhun chu rinna nena kan tawngtaina chiah hi a ni. A pathumnaah chuan i saltanna kha i hneh hma loh tawngtai rawh ti hi ni leh sela. Tunah hian a then chuan kan hneh chho mek a, mahse, Kan hneh zel theihna turin tawngtai kan la mamawh a. A thente chuan kan la hneh famkim lo va, I hneh hma loh tawngtai rawh, i hneh em em ang. Saltang Daniel-a khan an saltanna atang khan zalen a duh a. Lalpa Jeremia'n kum 70 sal intang anga ka lo kan ang che u min ti a. Lalpa, hei kum 70 salah kan tang tawh a, engtikah nge min chhuah zalen dawn tiin a tawngtai a, a tawngtaina kha a bang duh lo. Bible kan en chuan Daniel-a bung sawm chang 13 14 ah, Mahse, Persia ram hotu chuan ni 20 leh ni khat mi do dal a, amah erawh chu ngai teh Mikaela hotu lian chu mipui turin a lo kal a. Tichuan, Persia lal hnenah chuan ka han awm ta a, nakin lama i mite chunga thil lo thleng turte hriatthiam tir tur che in, tunah hian ka lo kal a ni, inlarna chu ni tam tak hnuah a la ni dawn si a, a ti a. Ni 20 leh ni khat chaw a ngaih a, a tawngtai a ni. Kha Babulon sal atanga an chhuah hma loh kha chu a tawngtai a. An sal tanna atanga an chhuah hma loh kha chu tawngtai tawp mai a ni. A tawpah chuan sal tangte tawngtaina Lalpan a ngaithla thin a. Chutah chuan a vantirhkoh chak ber mai. Gabriel a tir a, amah erawh chu Setana hian a lo dang ve thei a ni. A tawp a tawpah chuan a tawngtai fan fan a, ni 21 a lo kim chuan Lal Isua Mikaela chu tirhthlak a ni a, chutah chuan Saltang Juda ho chu chhuah zalen an ni. Chuvang chuan i i sal tanna, i sahdah hmuam emaw, i meizial zuk emaw, i zu in emaw kha i hneh hma loh tawngtai rawh, i hneh ngei ngei ang. Tawngtaina hi thinlung chahbi hawng theitu thil tih theihna ropui ber a ni a, heti hian kan chhiar leh ang e. Lalpan kan tawngtaina a lo ngaithla tih kan hriat chian loh chuan kan lungawi mai ngai lo a ti Lalpa zawlnei hian. Kan tawngtai Lalpan a la chhang tawk lo a ni tih. Kan hriat chuan kan tawngtai zel ang a chhan hma loh kan tawngtai tur a ni, a ti. Heti hian Lalpa Zawlnei chuan min zirtir bawk a, Min sawipuitu Isua hming hi a hua a, tih tak zeta a tanpuina kan dil hian Setana sipai rualte chu an khur thin, a ti. Tih tak zeta kan tawngtai hian Setana leh a tirhkohte hi an khur a, a chhan chu Isua lo kal dawn tih an hria a, an hlau an khur thin a ni ti. Chhiar leh ila, Setana chu thahnem ngai taka tawngtai thawm a hriat hian a thin ur thin, a chak lo zawkah a tang dawn tih a hre si a, a ti a ni. Chuvang chuan Setana hian tawngtaina tak takah hian kan lut ang tih a hlauh ber a ni. Mi chak lo ber pawn Pathian tanpuina dila tawngtai chuan mi chak lo ber pawh hi Setanain a hneh thei lo a ni. Chuvang chuan i sal tan atang khan i zalen hma loh tawngtai rawh. Chutianga i tawngtai phawt chuan hneh theih loh a awm lo a ni. A palinah chuan heng hunah hian kan tawngtai leh thin tur a ni a, malsawmna i dawn lai tak kha tawngtai i mamawh hun a ni, a ti. Keini chu kan mang an laiin kan au a, Lalpa kan ti a. Kan dil kan hmuh tawh hnuah kan tawngtai kan thlah dul leh hret hret a, a tawpah chuan kan tih ngai bawk kan ti leh thin a. Malsawmna kan dawn lai tak hi nasa taka tawngtai kan mamawh hun lai a ni. Inchhiar ang aw. Dinhmun sang leh mawhphurhna pawimawh chelhna ah ringawt te hian himna a awm lo. Thalaite leh upa zawkte tana himna awm chhun chu bang lova tawngtaina chauh hi ni a ti a ni. Chu dinhmun sanga kan din avang hian a nihna taka kan sawi dawn chuan thlemna a sang zawk a ni. Dinhmun sang kan din poh leh nasa leh zuala tawngtai tur kan ni. Member ka nih a ka tawngtai ai khan rawngbawltu ka nih chuan a ai nasa tawngtai tur ka ni. Dinhmun sang kan din zawh poh leh tawngtai na hi kan mamawh tam leh zual a. Sum leh pai lama malsawmna kan dawn lai tak hi tawngtai nena inven uluk a ngaihzawl lai ni bawk a. Min sum leh pai anga lai tak hi ler a awl em em a, zu leh sa tlan awl em em mai a, chuvang chuan malsawmna i dawn lai tak kha i thlarau pan lai a nih vangin, ka thlarau pan lai nih vangin tawngtai kan uar sauh sauh tur a ni. Hei rawngbawltu pangai ve mai dinhmun sangah an an kai ta a. Tlem a nihna an an chelh san khan an inthlah dul ta a. An sawi fo thin chu thingtlang khawtea ka post lai kha ka ngai thin an ti thin. Engvang nge? Dinhmun sanga kan din malsawma kan dawn hian chapo a awl em em a. Chu chu Pathian huat em em mai a ni a. Chuvang chuan dinhmun sang kan din lai tak hi kan thlarau nun ven uluk a ngaihzual lai a ni. Ka hriat chu a awm a, khaw pakhatah rawng kan bawl a, baptisma chang kha 11 kan nei a. Rawng kan bawl tan tirh kha a ni a, a hlim a ka hlim zia chu hlim tak ka nia. Kar tluan khan chawlhkar hnih tlai tin hi chaw ka ngaih a. Pathian ka buan tak tak a, kan thusawi kha Lalpan malsawm theihna turin. Tah chuan mi sawm pakhatin baptisma an chang a, ka lawm lutuk a, rawngbawlna kan kalna senior si lo a, 14 kum ah khan a nia. Tah chuan in a haw vat vat kha ka chak a ni, member thar kha han enkawl chhun zawng pawh ka tum chuang lo. Chuanin ka haw a, Sunday zan a nia, chutah chuan ka hlim veng vek mai a ni. Mahse tawngtai chhun zawng kha ka tum tawh lo reng reng in ka haw pawh khan Chelsea leh Manchester inkhelh zan a lo ni leh kher kher a. Kei lah chu Chelsea hi ka pian thar hma atanga ka lo tan rum rut kha ni ve sia. Tah chuan zanlai dar 15 Chelsea leh Manchester khan inkhel ta. Tah chuan tawngtai pawh ka rilruam tawh lo. Chu ka hlawhtling ve kha ka intia ka khi ve vur vur mai a ni. Tah chuan zanlaiah chuan Manchester leh Chelsea chu kan en a, TV ah khan thutthleng awn a kan thu lehlamah ei tur kan dah a. Hetiang ke hetiang ka ke kan hlang a kan en veuh vauh a. Chuanin hei kei chu Chelsea ina an pet tawh hi chuan mahni te chauh pawn ka en paih. Chutiang inkhel ngaina lutuk chu ka nia. Hei kar tawp lo thleng tur te hi rilruah hianin Chelsea hi an chak ange maw tih kha ni. Tunah pawh hian maw inkhel lama tui ho chuan zanin leh naktuk vel hi in rilruah chuan Manchester an chak ange maw tih kha rilru ve a ni em. Thlarau a kan awm loh zia chu maw kar tawpah hian a lo lang thin a dik em. Kar tawp hun kan hman dan hi Inkhelh ringawt rilrawma kha kha thlaraua kan awm loh zia tarlanna a ni. Chutah chuan kan en a, dar khat vel a ni a, ka nau zu in kha lo haw a, ka nau thih hma khan a nia. Ani hian mi hi ngaisang rawh em em a, unau mah ni ila. A sawi fo thin a, U, ko Awpia leh nang hi chu ka rawngbawltu ngaihsan ber in ni hi min ti thin a, unau e ti lo hian mi hi kei leh Awpi hi min ngaisang ve tawp mai a, camping kan siam hi chuan luh ngei ngei hi tum a, a u Awpi a nih chuanin luh ngei ngei tum a, a chang hi chuan ka lung hi ti leng ve thin a, eng ruihhlo ngai camp kan han buatsaih hian hei nau chhangchhe ve deuh hi ka nei ve a, min boral san tawh a. Chu chuan dar khat vel a lo haw a, bike nen chhangchhe deuh hian a lo haw thin a. Chuan ka nu hian a lo haw hma lo hi chu lo nghak ve ngar ngar bawk a. Nu hmangaih hi a mak thei sin. A sual sual in hmangaih mi tih hian tih tur hian an awm thin a. Chuan a lo haw chu min han mu kha ka tawngtai lai ni bawk si lo, Bible ka chhiar bawk si lo. Zan lai dar khat pelh tawh a football ka lo la en kha a mang ang nimin lawka baptisma chang 11 an awm sia min lo hmu rau viau tur khan he rau deuh tur khan min lo hmuh kha tum a kei lah kha Chelsea leh Manchester lo en hem hem sia a rawn lut chiah chu ka u chu Evan te te tah chuan ka nau kha lungawi ta lo. Piang thar lo lutuk a, an ti tel kher mai a ni. Zawnga zawnga lu rawh lu rawh lu rawh piang thar lo tuk min ti ka rilru ka reta riau mai a ni. Ka thin a rim tih hria lut ta vat a. Kan sawi duh zawka chu a kal tawh hnu khan Pathian thlarau chuan Min mamawh laiin min dil a, Thlarau Thianghlim ka awmpui che a. Mi 11 laiin baptisma an chang a. Tunah min theihnghilh leh daih sia, i mamawh hunah chauh min au a tih kha a rawn thleng ta a ni. E, ka nau kha van tirh ko a nia nga ka ti. Ka inchhir lutuk a, ka TV en lai chu ka off ta hmak mai a. Ka ṭhingṭhi Lalpa min ngaidam rawh. Tunah chuan rawngbawla ka haw apiangin i hnenah lawmthu ka sawi hmasa ziah tawh ang. A mak lutuk rawngbawltute pawimawh malsawmna kan dawn lai tak hi tawngtai kan mamawh lai tak a ni thin. I chhiar ang aw. Krista rawngbawltu inti te fimkhur lo lutuk leh inthlahdah lutuk hian mi a hnehtir lei thei lo a ni. Krista zuitu inti tam tak an awm, tawngtai mi erawh chu an tlem hle a ni. Tawngtaina hi rawngbawltu ten kan chakna a ni tih i hre reng ang u. Kan tawngkam thiamna a ni lo, tawngtaina hi ni. Kan thuriltute hlawhtlin leih theih lohna chhan chu Pathianin an len an len dun loh vang a ni. A tam ber chuan an awmna atanga ni khat kalah Pathian chu an dah thin. Pathian tel lova rawngbâwl hi hun khawralna leh thawhrimna mai a ni tih hria ila, rawngbâwltute zawng zawng hi kan tawngkam thiamna leh kan talent hi hlawhtlinna a ni lo, thlaraua kan inzawm chauh hian hlawhtlinna a ni. Rawngbawltu chu reilote chauh pawh a inthlah dah tur a ni lo, a ti. Inthlah dah thei a ni lo. Rawngbawltu mah inthlah dah thei ni loh chuan a timi tan phei chuan inthlah dah chi a ni lo lehzual. Kan man thiam em? Chuvang chuan haw u, tawngtaina hei ai nasain i kalpui ang u. I sal tanna i hneh hma loh. Malsawmna i dawn tunah hei min an fak ang che nga tur i van ti tha em an ti kha khatah khan a pawimawh lutuk a ni aw khatah khan i van ti tha em an ti kha fakna hi kan tan thlem tu tih kha i hre reng ang u. Setana hian mi fak der hi a thiam em em a ni ti zawlna in maw Setana chanchin ka sawi kha lo ngaithla ula youtube ah ka dah tawh a. Setana hna ber chu mi fak hi ni a ti. Mi han fak heti a tih vel hi a thiam em em mai a. Rawngbawltute pawh min han fak deuh hi chuan ni ta luang hi ka lo inti thin a. Fakna hi Setana hian a hmang nasa lutuk a. Malsawmna kan dawn lai tak hi maw thlarau lamah hian kan pachhiat lai tak a ni duh ni. Malsawmna phenah an chhiam tih hre reng ang u. Chuvang chuan miin min fak pawn tawngtai sauh sauh tur. Isuan mihring a nih laia a ngaih pawimawh ber chu tawngtaina kha a ni a, inchhiar ang aw. Ani chuan a tisa put lai ni ah te khan thihna laka amah chhandam theitu hnenah chuan nasa taka au leh mittui tla chungin tawngtaina te leh dilna te a hlan a, a tih dek thin avangin ngaihthlakin a awm bawk a ni, a ti. Isuan a tisa put lai a ngaih pawimawh ber chu tawngtaina kha a ni. Isua maina a ngaih pawimawh chuan nang leh kei chuan nasa leh zual zawk a ngai pawimawh tur kan ni. Kan chak loh poh leh i tawngtai ang u. A pangana chuan heng hunah hian kan tawngtai leh tur a ni a, ngaihtuahna bawlhhlawh kan put lai tak hi tawngtai kan mamawh hun lai a ni. I chhiar ang aw. Min vawng thianghlim rengtu chu inring renga awmna leh bang lova tawngtaina hi ni a ti. Keimahni hian kan thianghlim ngawt thei lova, chuvang chuan ngaihtuahna bawlhhlawh i put lai tak kha tawngtai rawh. Frederick-a sermon ka ngaihthlak ka hrechhuak zawk mai a. Ka lo ngaihtuah ngai miah lo a, Frederick-a khan ni khatah hian mi sangkhat lo awm ta ila khawvelah hian maw mi sangkhat zangaiin film bawlhhlawh hi kan en a ti. He film bawlhhlawh en hi kan nuna nghawng tha lo lian tak thlen tirtu a ni. I ngaihtuahna a bawlhhlawh lai tak khan tawngtai rawh. He film bawlhhlawh en kan tih te hi e ngawl vai theih a nia. Lal Isuan ro a rel hunah hian e mualpho fe fe tur hi kan van tam awm em tiraw. Tha awm tak a lang tha hauh si lo. Ngaihtuahna bawlhhlawh i thinlung a lo thlen hunah zu inchangna ang chi pawh ni rawh se. A rang thei ang berin tawngtai rawh. I chhiar ang aw. Tawngtaina leh i ti ang. Tawngtaina leh Pathian nena inpawlna atang chauhin Enoka khan hurna avanga khawvel bawlhhlawh tak mai kha a tlansan thei. Mi rinawm Enoka hnung kha kan zui loh chuan khawvel bawlhhlawh hi kan tlansan thei si lo va, chuvangin khawvel nena inmihran tura tih kan ni. Enoka pawh khan a hun lai hurna kha a tlansan theihna chhan chu a tawngtaina rah chauh kha a ni. Ngaihtuahna bawlhhlawh kan put lai tak hi tawngtai kan mamawh hun lai a ni. Mihring kan ni. I pian thar poh leh thlemna i dawng sang a ni mai. Kan sawi duh zawk chu rilru thianghlim lo bawlhhlawh hi put a awl em em mai a. Thlemna hi a nasa lutuk a ni. Thlarau a i awm poh leh thlemna a na dawn chu chu ni mai ringtu nun chu. Josepha pawh kha thlemna kha aw a nasa nia. Min min mutpui rawh ti ngawng ngawng in a ni aw. Mahse engatinge khangah khan a insum thei thlarau mi ni tlat a tawngtai tlat. Chuvang chuan rilru bawlhhlawh kan put lai tak hi tawngtai kan mamawh hun a ni. Chutianga kan tih phawt chuan khawvel sualna hi Pathian zara kan hneh zel thei ang. A tawp berah chuan. Thinur chakna ina i thinlungah bu a khuar a, thinur i chak em em, i thinrim em em lai, i thinrim tawh ti mai ang aw. Kan thin a rim em em tawh a, kan nupa inkarah emaw, kan fate inkarah emaw. Chumi lai tak chu Lalpa Zawlnei chuan tawngtai hun a ni a ti. I chhiar ang le. Thinur chakna in a rawn tur che u apiangin in ngaitlawm taka tawngtai chu zirlai a neih tum ula, pawisawi ve ngai lo Pathian chuan in tawngtaina te chu a lo ngaihthlak sak ang che u. Hei zu in piang thar ta in leh hi maw lo chik ngat mar u, thinrimna atanga bul tan a ni zel. Nu leh pa, u leh nau, nupui pasal ten hei thei hlek tur ang chi an thinlung a han pir deuh hlaih ang chi tur kha tawngkam kha a lo thleng thin a. I duh tak tak a nia maw? Aina hran kan in a ni aw, a awl lutuk. Kan piantharna min vaw dal leh tu hi thinrimna thinurna a nia. Tawngkamna deuh hi ni kan tlukpui thin. Chuvang chuan heng thlarau lama lo harh thar te hi an kiangah chuan tawngkam i fimkhur ang u. Beram no te tluk awlsamna ber chu tawngkam a ni. Kan beram no te kiangah hian tawngkam rimtui lo kan chhak chhuak tur a ni lo. Chu thinrimna chuan a tawpah chuan zu ah bawk min tlan luh tir leh a. Chuvang chuan a ti mite pawn kan zavai hian kan thinrim lai tak hi tawngtai kan mamawh hun lai a ni. Chuvang chuan i thin a rima i lung a awi loh chuan biakinah pawh kal daih mai rawh. Biakin in hnaih hlawm a maw? I lung awi lo i thin a rim a, beih let ve leh i duh a nih chuan biakinah a kal fang fang a tawngtai rawh. Thinrim lai bera insum thei hi van miten an ngaisang ber a ni. Amen. Isua pawh khan tlawmna in a hneh ral vek. Kan man thiam tawh rawh. Isua nen kan ti nge cross thlenga a thih theih kan tih chuan a tlawm zel alawm. Sual hi maw tlawmna lo chuan a hneh theih lo a ni. Haw u, i tlawm zel ang u. Kan thinrim lai ber hi maw Pathian kan mamawh lai ber a nih vangin haw u, hei hi i hre reng ang u. Kan nungah ka testimony ka sawi tawh, ka sawi tawh lo ang a. Nupa intih thinrim lai te hi tawngtai hun a ni a. Heti hian kan chhiar ang e, a tawp ber nan in fate nena inkawmna hun leh tawngtai hona hun nei thin ula, chu hun chu engvang mah inthulh ngai suh u. In inlengte hnenah pawh Pathian in tih tur min pe a, mi relna hun kan ka nei lo ve lo tih mai tur a ni. He chhungkaw maicham hi thinurna vang mai mai te, inleng avang mai mai ten kan thulh tur a ni lo. Hei chhungkaw maicham kan nei chhunzawm anga tawh aw, Satena hian mi a hawlh leh zek zek dawn. Nu ber emaw, pa ber emaw, fa te emaw intih thinrimna a awm dawn. A, a mutah kan cheng tawh lo, i ti tawh lo ang tih loh tur. Khati lai taka chhungkaw maicham kan mamawh hun a ni. Chuvang chuan kan thinrim lai tak hi tawngtai kan mamawh hun lai a ni. Hetiang huna kan tawngtai chuan tumah hi Pathian khawihna zarah kan tlu leh tawh ngai lo vang. Zing hma takah i thawh hun velah Lalpa hnenah inlan la. Pathian nen in inzawmna ka ti chiang hmasa phawt la. Pathian nen kan inzawmna kan tih chian tawh chuan nilengin eng hna pawh thawk ila kan tluang vek tawh. Kan tluan lo pawn lungawi dan kan thiam vek. Ina thaw i lungawi loh viau chuan Pathian i nei lo tihna a nia. Pathian zawmtu chuan maw vanduai a lo thleng pawh ni se a eng zawngin an thlir thiam zel. Martin Luther-a khan engtin nge tih kha? Hna a ngah poh leh darkar khat pawl se darkar hnih Pathian hnenah a tawngtai thin. Keini chu hna kan ngah leh. Ti lo phawt mai ang. Fuherna khawlah vut tia entir nan maw. Fuher kha hun lai tak a ni sia. Ngah tawh sia. Hna i ngah po leh Pathian nen in inzawmna ti chiang rawh. A thawhpui te chuan maw i chak dawn le Pathian min thawhpui a bak a tha awm lo reng reng. Zing hma taka Pathian in inhlan thin te hi suala an tlu ngai lo. Pathian in a awmpui tlat. Chuan i harsat i beidawn hun tak takah sum leh paiah harsatna tak tak i la tawk ve dawn. Chu chu mihring dan a nia. Mi hausa pawn a hausa reng bik lo ha harsat chan an nei tho tho. Chutianga i thinlung a chauh tak tak hunah chuan mihring pan suh. Biakinah kal la a ni lo leh i awmna hmunah Lalpa au la, i thinlung a chauh tak tak hunah tawngtai rawh. Mihring hnenah sawi lo la, i mang anna zawng zawng Isua hnenah sawi rawh. A mal te ten lo ngaihthlak sak ang che kan tih kha. Chuan Saltana i la nei mai thei a, kha kha i hneh hma loh tawngtai rawh, kar khat i tawngtai ka ring lo. I sahdah hmuam emaw, i kuhva emaw, i zu emaw, i meizial emaw kha han tawngtai teh. Kar khat chunga han lan tak tak teh, kar khat man i hneh ngei ngei ni mai. I tih tak tak i hlan tak tak chuan. I sal tanna kha maw an nep lutuk tak tak a sawi chuan ka sal tanna te hi lei danah maw Pathian pawh hre lo thlarau thianghlim pawh hre lo hian an hneh sawh lutuk a maw Buddhist ho ten an hneh sawh lutuk meizial te lek lek te chu maw Pathian hre lo ho hian maw an hneh sawh lutuk keini min tanpuitu thlarau thianghlim neitu tan phei chuan a rah rah hrual nawk nawk tawh tur a nia. Chuan kan sawi ang khan malsawmna kan dawn lai tak hi kan ve kan inven uluk a ngaihzual lai a ni a, hetah hian haw u chapo nei tluk chhiatna a ni a. Kha kan belh chhah leh ange. Babulon, Medo Persia, Greek, Rome kha milimah khan enge hlu ber kha a lu ber kha enga siam nge kha? Rangkachak chuan a awm kha tangka rua chuan a kawng kha dar a ke kha thir. Engatinge Babulon, Medo, Persia, Greek, Rome ah khan Babulon hi a lal rei loh ber kum 66 chiah a lal. A dang chuan kum za chuang, kum zahnih chuang, kum zanga chuang an lal vek. Kha a lu rangkachak kha a beng pakhat chauh pawh kha hlep thla se a vai khan a lei vek thei ang chu tunlai ret ah maw. Engatinge kum 66 chauh a la la khawvelah kan tih chuan Pathian khan ropui taka chawimawi tum lai khan a chapo lutuk a. Babulon kha a turu ni aw. Medo leh Persia pawn an lo run dawn khan buhfai an la a an ti. Kha in duh maw kha an ti mai ni. Kulh kha tih chhiat rual a ni si lo a maw. Mahse nge khan lo ven uluk lo khan chapo lutuk a Euphrates luipui an khuaina an innghahna ber kha maw. Babulon hi Euphrates luipuiin a tan tlang a chu chu malsawm an dawnna hnar a nia. An lo veng uluk lo reh reh. An lo la kiang zauh zauh a, an phet phai zauh zauh maw? A tawpah chuan an khuap chap rup mai a, an chan loh khanah khan an malsawmna dawnna hnar ber tui kha an kang chat chu kha zanah khan tihtlawm an ni. Chuvang chuan Babulon pawh kha an hausa lutuk kha an tluk chhiatna a ni. Chuvang chuan malsawmna kan dawn lai tak hi inven uluk kan ngaih lai a ni. Chuan thinlung bawlhhlawh kan put lai tak hi haw u, i tawngtai ang u. A tawp berah chuan kan thinrim lai tak hi tawngtai hun a ni. Hetiang huna kan tawngtai thin a nih chuan Pathian khawngaihna a zarah tumah hi zubawiah kan tang leh tawh ngai lo vang. Chuvang chuan tawngtai hi kan chakna hnar ber a ni tih hriain theihtawpin tawngtaina lamah hian Ke i pen ang u tih hi kan sawi theih tawk ni se, a thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sawk rawh se.